Chuan lungphun kan hawn zawhah hunserh kan neih lah khan eng a ni a kim thei ang berin lut ila. Tin, ka sawi leh duh lawk chu kan chhungkaw ho kha tunah hian kan vai khan thlalak la nei kha chuan lo cover char char ula group ah in rawn vawm khawm dawn nia. Tichuan tunah lungphun hawnna kan nei anga kan kul tawn ang ribbon a chep chat anga ka pu Pu Satan hemi che hian a bak che lo peng a. Chumi kan tih zawh chuan hei pu ka pu hian silai a kap dawn ni tiang chuan ruahmanna kan tia kan puah chawp deuh nawk nawk a helai bik kha chu. Tichuan tunah hian hei kan pu Zaku tu leh fate hriat rengna min thlah tute hriat rengna lung hei kan phak ang tawk in ti hian han siam ve a ni a mite Ang em em in ti ropui thei lo mai la, kan phak tawk a nih avangin hei kan chhuak ve a, hei hi nakin zel a kan tu leh fate thleng pawh a kan inthlah tute kan hriat chhuah theihna tura ruahman a ni a, 2019 khan intawhkhawm kan lo nei tawh a, khatah te pawh khan duai kan kal kal tha lo a, vinte pawhin tih thiang ber in kal ila ka duh a. Chhungkhat ten hre tawh lo lutuk te hi a pawi a, tin hei vawiinah Samlukhai kan nu leh pa te, u leh nau te, midang kan unau te chang lo pawh mi rawn hmanpui tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi nghal a ni e. Tichuan tunah lungphun hawnna kan lo neng a, tichuan hei Pu Tawna hian hun han hmang sela a tha ang e. Ka pa Zakung leh Ahnuni te, ka nu Ahnuni te nupa in tu leh fa an neih zat chhinchhiahna leh Zakunga tu leh fa ten November ni khat 2019 a hawnunpui kan lo hman Kan lo neih tawh hriatrengna ni pawh lungphun chu lawm takin ka hawng e. Beng leh aw. Chuan chi a ni a. Hun serh kan hman dan tur hi tanna hla Aw Lalpa i malsawmna hlu tih kan sang a, hun serh hman turin upa lawm zual a, thusawi tu ah khan upa upa ka tih Pu Vanlaltuama a ni ang a, chuan hemi hun serh kan hman zawh hian chawhnu lamah hian Zaikhawmna hun kan hmang leh dawn a ni. Chutah chuan Pu Chalkawma min hruai ang a, chutiang chuan hun kan hmang chho dawn nia. Tin, chawhnu lamah chuan lai tep thleng kan hmang tawh dawn nia. Muk run lovin chutiang chuan hun hman kan tum dawn nia. Lehwinah hian hei kan kan pi leh pu te kan nu leh pa te hriatna lung kan phunna hun min rawn hmanpui tu zawng zawng in zavaiin Isua hmingin chabai ka kuk cheu a, kan lo lawm a chu tih kha kan sawi leh tu ni e. Tichuan tunah hian hun serh hmang tu tur upa lawm a i lo sawm nghal mai la, kan hun hi a in chhawr tawh ve deuh avang hian ti deuh zung zung mai ang u, upa lawm a hun serh hmang tur i lo sawm ang u. Hun hman rei ka hlau deuh khawp mai a, amaherawh chu sawi tur hi ka ngah khawp mai a, tawi thei ang berin hman kan tum ang a, hei kan hruaitu kan chairman hi Lalhriata College veng a nia, ani hi Pu Zakunga fanu Lalthuami fapa a ni. Lalthuami fapa a ni a, kei hi Pu Zakunga fapa, Kap Thianga fapa ka ni thung a, Thuseitu tur i Vanlaltluanga hi Darthangpuia fapa a ni thung a, tin i inhmelhriat tir tan chuan a a inkai hnam zel kha ka duh tawk ila i kan pa te lam atanga kan pu neih chhun liau liau Pu Mawia han ding lawk teh se. Pu Mawia kha aw a lawm awm e, Sialsuk atangin rawn thawk thla a, hei kan pu neih chhun la dam awm chhun a ni tih kha kan sawi hmasa a, hun ser hmantu kha min tia thusawi kha a tel a ka hunah khan tin kan program pawh hi kan ti danglam nawk nawk a, chawhnu lam hi Sara hruai sela variety deuhin nge niang kan tia. A thunin lengkhawm leh a noh chuan a tel dawn lo ti tawk an awm bawk a, chu chuan hlu ka ti a, ih Pathian chawimawi khawpuina kan tih tur pawimawh ber chu ni mai. Pathian nena lawm thusawi leh amah chawimawi kha vawiinah hian a pawimawh turin ka hria kei pawn. Tin, a dang pawh kha a leng vek tho a ni tih kha kan sawi leh hmasa a. Chuan a tawpa kan hun tawpa ih lawmthu Te sawi a chutah thu tawi han sawi turin ih U Vanlalliana pawh kan ruat a, maw chu khawmpui kal a ngai sia chu pawh chu kan ti lang ta lo a, ih duh duh sawina hunah khan kha chawhnu kha kan dah thawl khawp mai a, a duh duh sawina hun kha ih ding tur khan tam pawh kan ding deuh a, ih kha kha a lo awm dawn tho a, tichuan ih. Kei hi hun serh an ti nangin eng eng emaw tha tute lam te khan sawi leh a tha lo man leh an tia. Vawiin kan hun lo chhuahna te pawh hi then chuan kan hriat tho awm e. I haw run puisa hi sawmpakua in kan hmang a, chumi tum chuan kawtah hian lungphun tur a nia kan tia, lungphun lam khan lo mang hil a, la phun tho ang kan tia. Lungphun committee kan din a, a reh ta vang vang a, kan unau thenkhat te chuan a rawn ti ri faih faih a, chuan hei a bikin Hriata te Uval Tluanga te ho in Aizawl lam atangin tih an rawn rawt a, Aizawl lam nawr kal kan ni deuh a ni helamah, tin helamah pawh a mimal hming an sawi ka duh chu kunga tangkai khawp mai kan nau an viak a tha a, ani hi. Ih kan ti hah khawp mai tih kha kan sawi tel bawk a, tichuan ih vawiin hun hi a lo thleng ta a, vawiin hun hi eng boruak ber nge tih pawh kha i ngaihdan in ang lo va, keimah rilruah chuan Pu Zakunga hi ih sabual atanga lak chhoh a ni a, fahrah Rethei deuh mai a ni a, Samlungkhaia a awm hnu pawh hian fahrah rethei a hria ten an sawi tha duh lo a, chuvang chuan a chanchin pawh hi hriat chian theih lo Samlungkhaia pawh hian chil chhak khum Fahrah rethei taka awm thin kha tu leh fa ah thahnem a ngai em em a, Pathian ṭih chungin helamah hian ih thahnem a ngai ni rinawm a, chu Pu Zakunga thahnem ngaihna a hmangaihna ngah zia chu vawiinah a lang chhuak a, chu lung chu chu chhinchhiahna lung chu kan phun ih a ni ta ber a. Tin, Pu Zakunga zuk la chhuaktu ah hian I pu ngur dai lo a pu ti tawh mai a, tawi zawi kan sawi nge a pa hi i kawl ngam lo va nia, kawl ngam lo a pa hi i pau than a nia, pu kawl ngam lo va pu khum bawng a pa kawl ngam lo a ni, kawl ngam lo a pa te hei pu pu Thanghuta te pu pu Changchhunga te ho hi a zuk la chhuak tu niin kan hria a, an ni chu kan ti fo ngam lo deuh a, an ni hi chuan an buaipui deuh chu a ni ang tih kha kan sawi tel duh a. Tin, ih kan sawi tel duh chu nakin a ka theihnghilh takin Pu Chelchhunga, Pu Thanghuta te pa hi tawi zawngin Aizawlah a va awm vang vang a, a lo haw leh hian Pu Thanghuta pu a lo haw leh hian Tui neih tu hi te pawh nghal mai lo in a in leh lo pawh nghal mai lo in Pu Zakunga inah hian a innghat phut a ni. Hun eng emaw chen chu a awm a ni Pu Zakunga inah hian tih kan sawi tel duh bawk a. Tin a a hrin loh fate a thlahtute kha tawi te in kan sawi leh lawk ang a, Bible pawh hian a ngai pawimawh a thlahtute hi. Pu Zakunga pa hi tlang ring lova nia, chumi pa chu Saithang Vunga nia, chumi pa chu Chhunrikhuma nia, chumi pa chu Pu Hanga kha kha an thlahtute an nia. Tichuan Pu Zakunga hian hrin loh fa saw panga lai kan ziak a, kha kha tawi te takin han sawifiah kan duh a. Ronguri hi Sabual atanga pasal rawn nei, Pu Zakunga hi pa ah a rawn zawng a, tunhma chuan inkal pawh mai mai te a har a luipui dan a ni a. Hei lo hi chu in leh lo chhungte dang a nei lova, ih a inghahna ber. Hei U Liana hian ka nu chhangtu chiah maw ka ti thin a tia, in khulai U Nunkuanga khuan Ka nu te unau zing a mi maw ka ti ngar ngar a ti bawk a. Tin, nu Hranghnuni te unau hian Pu Zakunga te chhung chhuak pangngai kan ni lo tih kan hre ngai lo reng reng an tia. Chutiang chuan helai hi in leh lo a ni a. Tin, Bengkima hi Pu Chawikunga tih fapa a nih in kan hria a. Ani hi Assam Police nia. Ani hi Pu Zakunga in atanga nupui nei, a nupui chu Pualthangkhuma te farnu Sailo Thangi, an fanu chu U Remtluangi kan in a awm ta i sarih sarih riat a mani a thi ta kha, khami pa kha Dengkima thinloh fa zing a mi a ni a, chuan pa Dengkima fa farnu Biakchhungi i Pu Biaksanga nupui Biakchhungi helai atanga pasal nei a ni bawk a, Pu Zakunga in atanga pasal nei. a ni a. Tichuan, a fate chu Roluahi leh Hmingmawia, Roluahi fanu chu Lalliani, Lalliani fanu chu eh Nikuma Champhaia pastor che sual Thita Khami nupui Khumtunga awm kha an ni a. Tin, U Hmingmawia eh fapa hi Bungkawnah sawn a awm a, a hming pawh a number ka an zawng dawn a. Ih ka lo mang hil leh thin a, Bungkawnah sawn U Hmingmawia fapa hi a awm bawk tih kha ih a hre loh fa te tu te an ni a. Tin, ih si kap thianga, kap thianga hi Bethlehem a Pathian te kan tih kan sawi lar a, hei Samlu khai lo hi chu sawi tur hi a hre lo hrim hrim a, ih ningin piah lawk te pawn hi rawn phone a tawng hi hriat kim thei tawh lo, khua hmu tawh lo bawk a, chutiang chu a ni a, ani hi ih biak vel hi fapa a ni a, a nu in a thihsan a, zun cheh rual lek a ni atangin Pu Zakunga a enkawl a ni, chuvang chuan a pu te hi a ngaisang khawp mai a, ih. A nu hi Pu Zakunga farnu kan ti laiin Pu Zakunga pianpui farnu a nih in kan hre lo va, Pu Zakunga hi a nu ta ah a rawn zawng. Chung vel chu a nih hmel a, amaherawh chu an inhre tha a. Tichuan Pathian te pa hi Chawngkunga a nia, Chawngkunga hi Serchhip pah pem chho a, Chawngkunga pa hi Khawvel thanga a nia, Khawvel thanga thlan hi thlan kawn sawi chak chak tho ang e. Thlan kawnah sawn Saikhana thlan chhak lawkah sawn Saikhana thlan tiat bawkin khawvel thanga thlan chu a awm a ni. Chu chu i a hrin loh fa Sikap Thianga i postmaster na pension a a ni hi. Hei a tute leh Rinmawia te Sanglur to hi an lo kal ve turah kan ngai a, lo kal dawn lo nge ni, pawisa te pawh an rawn thawh ve a ni an ni hi. Tin, i Salpianga hrin loh fa a ni hi i Pi Hualziki nen nufa awm harsa ve deuh mai a ni a, Salkunga ka sawi sual leh thin, Salkunga lo sawi zel ru ka sawi sual chu an ni hi Pu Zakunga te hian an nufa hian an inah rei deuh deuh an enkawl a. Khulai keini hriat phakah chuan tuna Pu Rokima te invela an awm te kha chu ka hre ve ruai ruai. Kha kha an hrin loh fate zing ami a ni a. Tin ka sawi tel lawk lo chu ka hriat thar. Hei Pasei Liana hi eh mahnia ka hre thar ve a. Lungseiah zirtirtuin a awm a, Pu Darcheua a pazun a ni a, Pu Darcheua te hnen atangin Samlukhaia rawn insawn chho hian Pu Darcheua te hi ih rawn awm chho tan tir inkhawr chawp ve a nih avangin Pu Zakunga inah hian a rawn innghat a, Pasei Liana hi kum khat ka awm a, kum khat ka awm hnuin ih Pu Zakunga in atangin ka indang a ti bawk a ni. Tin, eh, Pu Zakunga, Pi Ainuni, Pu Zakunga nupui hi mihlim lam thin a ni a. Eh, Pu Zakunga te hian Pathian an chawi mawi a, khawchhakah Sepa chal em khup tawh mai a an kai a. Chumi tum chuan tawng thei lo kawnga an rawn hruai thla a, an ani kha hun rei tak an awmpui bawk. Tin, eh, Pu Thangkhaia, hei a pa thlan te pawh khilai khian a awm a, farnu te pawh Pu lam Pu Thang emaw khawn lo awm a lo ni a. Ani hi Pu Zakunga inah a awm a, Pu Zakunga in atangin kawmchhakah Pu Aisanga inah a awm chho leh a, i Pu Mawii te inah hian i a thi ta nghe nghe a ni. Chu chuan awmpui hmasa a ni bawk a. Tichuan mikhual leh tu leh fa hi i an awmpui deuh reng nawk nawk a, hei ka nu hi a la fing var ber ber a, kan tam ber laiin 29 kan niin ka hria tia. Midangin 30 kan tling an tia, 30 pawh ti se a awm tawih ka hria a, midang hian an pawlh nawk nawk reng a, kha tu leh fate buah khan ka ziak a, ih pahrang zingan u Nuntluanga naupan lain tet laiin ih Pu Zakunga tinah hian Nuntluang an chaw rawn ei em han ti ila, a thenin ei an tia, a thenin ei lo an tia, a chaw ei hi an hre kim lo hrim hrim a ti. Chutiang vela chhungpui chu an ni a, ih lawm an rawih pawn ih sawmli sawmna rual rual kha an feh thin a ni. Thawhna bel kan ti mai a, bel lianna mai an daih thin an ni a, chutiang chu ih an chhungkaw dinhmun a ni tih kha kan sawi tel leh lawk duh a. Tin, Pu Zakunga bik kan chawimawi leh duhna chu ih mi rethei leh tu leh fa a hmangaih em em a, hmangaihna a ngah a. I Padaran ka pa pur phurh ngai khawp khawp chuan buh hi chu pe chhuak tawh lo la a ti a, a min dil an lo kal chuan ka pe lo thei lo ni ka khawngaih em a ni a ti thin a, tin chaw thing thleng hi a lo pe thin an ti, chutiang anga i hmangaihna ngah chu a ni a, i kan hriat angin chhungpui an ni a. Tu leh fa te kan thum dul dul ka inhrilh luk siak a, ih duh chhuah lohna lai hi kan nei lo a, ka nu ten Bengchheng suh i pu dam lo a nia an tih pawn hau suh ka ning ve lo a ti thin. Naupang inlei leh ih Bengchheng hi a ning ve lo hrim hrim, vawi khat mah min hau ngai lo. Tin a fate leh a tute ih min hauh ngai hi kan hre lo hrim hrim bawk a ni. Chu chu Pu Zakunga hmangaihna ngah zia leh Pathian a ṭihna vawiinah hian a lo lang chhuakin ka hria tih kha ka ni sawi a, ka lam pawh sawi tur chu ka la nula chu ka duh tawk ang a, Pi Ainuni kan sawi lar lo a, a nupui Pi Ainuni hi eh hei a unaute chu eh Ainuni Aisanga Pu Mawia pa, Aizawni Thentlang lam Aizovi Pu Chelkunga nu Aihrangi I Pu Thangpuia nu leh thung kha khan unaute a ni a, i aw ka sawi lawm Aizawni a nia Thentlang a ni kha. Tichuan i an an pa hi Lalkaivunga a nia, Lalkaivunga nupui hi Thanghniangi emaw ka tia Aihniangi a lo nia. I Pi Aizawi dam lai khan Thlahtute zawk turin ka kal ka va kal vang vang a, a pa chin bak a lo hre lo hrim hrim a, mahse. Kan unau ten hei Pu Thanglura te, Pu Mawia te ho te pawh an lo hre thui a. Pu Lalkaivunga kan sawi kawi lawk ang e. Pu Lalkaivunga unau te hi Pa Thiaua, Pu Sialhuna te pa, Pu Chana, Pu Tlanghuna, Pu Pu Rohira pa, Pa Siala hi a thlahtute lam ka hre lo a, khang ho kha an ni a. Tichuan Pu Lalkaivunga pa hi Khum Chuaia a nia, a ni lam hi chhui tui tur a awm vak lo, a chhui thui thei vak lo nih ka ring a. A nu hi Eh, Neih Lali a nia. Neih Lali unau te chu eh, Uasawm pi ka tina hming kha. Dar Neih Thangi te, Neih Lali unau te chu Dar Neih Thangi hei Pi Malsawma pi te, Pi Thanglura pu Rikhuma tu leh fa heng kei pawh ka awm a, Rikhuma tu leh fa kan tih. Heng te hi a chung zelah phei chuan kan lo in unau zel kha a lo ni a. Chu chu Pi Neih Lali unau te an lo ni a. Pi Neih Lali pa hi Chhinglura a nia, Chhinglura pa hi ka ka rin danin Silinga pawh a ti thei a, Silinga a nih ka ring zawk, Siling hi a heng ai dun hian Siling hming pawhin a hriat hmel ka tia, Silinga a nih duh hmel ka tia, chung vel chu an thlahtute eh an ni khang lo zawng pawh khan chhui kual dan kha la awm mahse eh a ninawm takin khalam kha eh Kan duh tawk anga Darkhai lam chhuak an ni, Pu Lalkaivunga te hi Sialsuk Darkhai lam chhuak an ni a, Pu Zakunga chu Khawthlang lam chhuak a ni kan tih tawh kha. Chung vel chu kan sawi zuai zuai a, kha lam kha kan duh tawk anga sawi tur chu ka la nei tho nangin tantu kha ka nia umzep hmangtu kha sawi ta teuh mai a. Exodus ah Exodus bu 16 leh bu 21 ah nu leh pa kut thlak chu den hlum tur tih leh bu 21 ah nu leh pa an che loh chu den hlum tur tih a nia. Thuthlung lui leh kan Pathian hian nu leh pa pi leh pu thlavang hi a hauh nasa asin aw. An thiam leh thiam loh thu pawh sawi lo. Den hlum tur an ni tawp mai ni. Nu leh pa hmusit te, an che loh te, kut thlak te kha den hlum tur a ni tawp mai ni. Chu chu Pathian thu a ni. Thiam leh thiam loh lam pawh a ni lo. Tin thuthlung thar hian a sawi thiam ang reng a. Thuthlung hlui lam ah pawh a zawl pui awm a, mahse thuthlung thar ni chauh hi sawi ila. Efesi ah naupang te u, in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a. I nu leh i pa chawi mawi rawh, tichuan i tana thana leiah hian i dam rei bawk ang. Hei hi thupek tiam nei hmasa ber a ni, a ti. Bible dangah thupek tiam dang hi hemi hma hian a lo awm lo hrim hrim a. Thuthlung tharah chuan a hrem zawin a sawi lo a, a chawi mawi zawin a sawi hlauh a ni. E, malsawm dunna pawh a ni. Naupang te leh thalai te kha e, eizawnna kawngah emaw, lehkha zirna kawngah emaw, nun thuah emaw, malsawmna duh dawn in duh a, nun tluang pangngai in duh a, dam rei in duh chuan in pi leh in pu te, in nu leh in pa te chawimawi kha a ni tawp mai a ni. Chu chu Pathian thu in hmuh hrilh dan a ni. Chuvang chuan vawiinah hian keini ho hian kan hmuh theih chin chinah chuan kan pi leh kan pu te, kan nu leh kan pa te kan zahin kan hmangaih ngawih ngawih tur a ni. Aizawlah sawn, sawi kawi leh lawk ang e, Aizawlah sawn chhungkaw 30 research an beihna ah chuan lehkha zir chhuak lo, Eh beisei awm tawh lo, 70% eh nu leh pa vo ching, nu leh pa ri rap ching 4% eh nu leh pa ina an chawm lawm tup, beisei pawh awm tawh lo, 7% chung vel chu an rawn ti kauh kauh a, ka rilru a na ang reng khawp mai a. Aizawl chaw ni tawh lo, thingtlangah pawh hian chung chu kan ni fur tawh asin. Thalai na thawh tum lo, nu leh pa te chawm lo, upa zawk te eizawn sa awm ringawt hi kan tam lutuk a ni. Vawiina kan tu leh kan fate hi chuan khawngaih takin Pathian ṭih chungin nu leh pa te i zahin i chawm let zawk ang u tih kha kan thinlungah riak se, vawiin ni chhinchhiah tlak ni ni pawh ni se chu thu chu ka duh ber a ni. Chuvang chuan i kan pi leh kan pu ten. I hmangaih takin tu leh fa min lo kuah khawm thin a, tun hma chuan i hei Pu Zakunga hei Pawrap chaw te pawhin unau hi ka inhau pung pung ngai ve lo an ti, chung chu an lo nei a, tunah chuan i fate haw hun hu phurh ngawih ngawih te, zanah rawn haw lo zing a haw tlai a chhuak leh chutiang vel te chu kan ni fur a, khalam kha i kan sawi uar deuh a, chuvang chuan vawiinah hian kan za vaiin vawiin kan lungphun hi. Kan nu leh kan pa, kan pi leh pu te kan hmangaih tharna ni chhinchhiahna ni atan i hmang tel ang u tih kha kan sawi duh a ni. Chu chu kan duh tawk ang a. Ka inngaihtuah vang vang a, tawngtai rual rawh tai a then chu an peih lo viau in ka ring sia. Lawm thusawi a tul bawk sia nge kan Pathian nena lawm thusawi ber chu a pawimawh ber ni lo a ni, tawngtai rual rawh mai ang tih thutungna chu ka rilru chuan a awm a. Mahse, heti zawng hian ka rilru a awm leh ta a, min lo hrethiam ula tih a then tan phurrit pawh ni ve thei a. Ka tawngtai anga ka tawngtai chhungin rilru rilru tawngtaina in in lo tawngtai ve anga lawm thusawi tawngtaina khan tih kha ka thuthlukna a ni ta deuh a. Tawngtaina ka hmang anga lawm thusawi tawngtaina kha inphak tawk tawkin in rilru in lo tawngtai ve dawn nia, tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, thil tha lo te, hun harsa te, khua rel chhiatna thleng thei tam tak karah vawiinnia kan khawtlang pumpui te, keini tu leh fa ho te, hun tha leh hun hlu boruak nuam tak mai min siamsak avang hian lawmthu kan sawi a. Lalpa, vawiin kan hun hi nangmah kan hriatna ni, Nangmah kan chawimawina ni, i tana kan inpek tharna ni ni se kan duh a. Heng tu leh fa heti zat nei tur te hian i malsawmna atang lo chuan a theih loh hrim hrim a ni. Chuvang chuan i malsawmna dawng tur hian tisa leh thlarau leh tu leh fa ah pawh nu leh pa zah a hmangaih leh I duhzawng a awm a pawimawh ber a ni tih min hriat ta han thlir theuh ang che. Heng hun lawmawm tak min siamsak avang hian kan lawm tak zet a, kan hun zawng zawng min vawn sak la. Chawhma hun te, chawhnu hun thlengin tlai lam hei ei tur te kan siam a, heng te pawh kan za vai a, hlim taka tlai taka ei theuh a, kan ei tur te min tih thianghlim sak tur te zanin thla kan hun Min kaihruai tlat tur tein kan Lalpa Isua Krista hmingin i khawngaihna kan ngen e. Amen. Ten rin phak bakin min rawn tawiawm a, amaherawh chu ka duh aiin kan la tlem a, eitur hi tungin zingah kan enkual vel a kan siam hnemin ka hria a, i mi kan sawm dan te pawh a keini ho hi kan Aizawl atang te helai atang te thil tih ho kan nih vang hian duhthusam pawn a fel lo te pawh a ni thei a, in ka thusawi hmain inchhung te ina awm ho kha phone chuah cho la tlaiah chaw rawn ei vek tur an ti tiin inchhung te in zavai khan lo kal ve lo te kha min phone sak ula A thain ka hria a, rawn ei vek turin i rawn sawm lo phone kual teh u tih kha kan sawi hmasa duh a ni. A lawmawm hle mai vawiin ni hi nia. Hemi kan han rel a, kan keini chhungkua thlah a ho hi mi mawl te te awmkhawm leh harsa te te awmkhawm kan nia, kan huphurh a, Kan han sawi zauh deuh leh kan huphurhna a zual a, mahse kan duh ve si a, a tha thei ang te, a mawi thei ang te kha kan han duh ve a ni. Amaherawh chu kha ang zawng zawng khan sum hi a ngaih vek avang si khan an han inngaihtuah thin a, a harsa ang reng zet kha. Amaherawh chu hei vawiin ah chuan ropui takin Kan ti thei a, kan han ngai ta, kan hlawh tling nia kan ngai a. Tin, hemi kan han rel chho a, kan han pass tawh si a ni ang ah te, hemi in pui ber fapa te thihna te kan han tawk leh chho nen khan ti khan hemi in pui neitu te pawh an lunglen leh an fapa an ngaih pasate te nupa pawh hreawm taka an awm laiin khati lam thil ngaihtuah te khan kan ching deuh hut Kut renga an lunglen eng emaw zawng tak chuan kan kal dar sak em tih te leh nge min ngei viau zawk ang em tih te pawh kha a ngaihtuahna te kha an lut a, a hreawm ang reng khawp mai a. Ih amaherawh chu ka nurini hi nu fel tawh mai a lo nia kan Rini hi hei a chhungte ho zawng zawng heta pawn lama awm ih in hrang danga awm te pawh hian in pui nghak tu a nih ang hian kan nu Rini hi dem kan awm pawh hi ka ring lo kei hi chuan ih fel hi ka ti nasa khawp mai a amah hi ih ka pasata pawh in pui nghak tu tur awm tak te hian an lo nghak a ni tih te hi Tih ka rilruah tun tumah hian a rawn lang a ni. An chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh a. Tin, i vawinia hian keimahni chhungkua a taka pawh hi kan kim lo deuh ten ka hria a. Engvang nge chu ka hre lo, harsatna kan nei em, eng nge ni te hi kan zavai hian kal kim ila duhthusam a nia, amaherawh chu nia. Hmun hrang hrangah hna a tul a, Baktawng lama kan unau te ho zawng zawng te hi lo kal an awm em? Kan inhre fuh thei tawh lo ta ni. Marawh chu tuna kan kal ang anga hi i a thei te leh lawm taka helaia kan tih mai leh i min rawn puitute zawng zawng leh min rawn len puitute zawng zawng chungah khan kha ah khan lawmthu kan sawi a. I sawi teh chiam tur vak ka hre lo a, i tunah pawh hian keini pawh i niminah khan Aizawl ah kan sawi lawk ang a, training te kan pe a, kan buai khawp mai a, chuan vawiin hian kan pi District Programme Officer te hian ka lo kal ve chak a te, lo kal rawh ka ti a, tun lawk khan min rawn phone a, Aizawl atangin kan rawn chhuak te a ti a, keipawh helaiah khanin i. Nakin deuhah chuanin ka lo welcome te pawh ngaiin kan ring a, i awm loin helai hmuna lo awm lo deuh te pawn min lo hriatthiam kan duh a. Umm vawiin hian kan zavaiin i zaiin lamin Pathian chawimawiin hetiang anga min hruai khawm a, i keimahni pawh thil ti theia min siamtu Pathian fakin kan zavai hian i lamin zai ila. I Pathian fakin i chawi mawi la, i kan zavai hian rilru hmun khat engmah a tehkhin nan kan sawi leh tur lup chu a pawisa te kha tlem a kan thawh hnem deuh avang te kha eng emaw ni khan min en kha ka duh lo reng reng a vai a kan zavai a tan ho na thil a zavai a te ber a awm lo kunga te Fangzaua te Valsiama te Chaka te i Helai a hnathawk hi an tam a ni, helai buaipuitu hi khang ho zawng zawng te kha an buai hle a ni ram hmangaih te ih khang ho chungah khan vawiin han a bikin lawmthu kan sawi bawk a, tin hmun hrang hranga Aizawl atangin ih sum sengin tha sengin Serchhip atang te hmun hrang hranga lo kal te kha in vai a chungah lawmthu ih a hmingin kan sawi bawk a ni, chuan ih. Zai kha kei chuan thlak hlelawm ka tia, a hun serh leh thusawi vak a kha sei pawh ka duh lem lo a, chuvang chuan hei ka duh tawk mai nge lawm e.